tutorial kan lo in ho lenga ama sabira a passive first skill kan lutang a first passive a hian ling hi leya mai hian engma skill samang lo hian anun na hnuai hemi a shing hp hnuaya a energy hi +4 in an ebel char ti nani tichuan wala kanom hian energy hi +9 an ebel char boka tichuan a first hian energy he mi ma hemi wala kal sot ti te tiang hi ti chi mi alawa a chumna tur te tiang kha film kur le ngai ni buff nei po ni la a first pan hi film kur le ngai ya in lak fa sen ti bel banga a hemi awal iwa makta hemi wal thing ma first man le zot te hi chi lawa chanju anga ya awal nga ya vekian omle thea energy waste ti nan chuan a basic attack hian anun na hnuai energy hi +5 in enable char boka chuan tuna a passive second skill akan lo putang a second skill hi a basic attack ang thawin lifesteal le damage apea chuan a second skill hian chini aneya chu wala hian second chidang a virchi aneya mase hemi a virchi lo zok a second skill pa ngai ning han damage in anga chuan hemi virchi wala in hi chu mi an tamte team fight ate an lo ten manga tha chan chu damage mai ba ka a slowa nimeu kha 40% le 30% valin a slowa chuan damage kha a hu kha na pe boka chuan basic attack hi tiang anga nom khom jon manglo la ka chan chu teng ten na lo claim zok te kha hu kha basic attack kha jana mark de thea pa damage dealer te mark tu in ni na angin a virchi ang kha mang zok tu in ka tu jon chanjo basic attack hian a attack tu a shield lo wang tuna hian zilong so tuna mi so damage dealer kan mark tu lo ni ta se tuna basic attack ka ju in muang kha a nai ber ka mark topa nun na in angrenga chuan wall hetia second virchi hi in mangang e hian a main va mark anga alu nan chuan a alti velin in attack mai to lo ni alti man dan poi garon da in lo en selanga hei hi wala changain oma bin su be dan dik ani tuna mi hi basic attacking zuluta is second le hal chuan adik lawa achanju alti iman le khan is second cooldown khala so lo bangin alti a ibuai pa thin chu bang chuan a virchi hian lutang ti hian chuan alti ne ichun zom mayang chuan wall achum dan dik banga chung dan dik kan lo en tuni kan mark tu chunia topami kan han keng ton tan kan tu na mi hi adik lo tu nei nen wal mi ta changi chauta elai nai te ai nikal tu ni lam chanju te walai va attack tum chung khan an mu chea an lo in ring pha chin chuwang chuan asasi tani na angin elai a mor te a hian ta hian speed da wai te du chuan hemi a hin first if mangang lo enanga ti hian arang pa ni ava chong thut ang kha ni mai chutiam bokin eta hian taritten lo be mo tiang kha ni chuan a ma miang to kana morte a hian ifa farsang elai nai te a hian kar te rote ta ni first chuan hei hetia ikal chung hian man vek cha chuwang chuan a morte a tianga basic ama in second virchi po khan etekang chutiang bokin pota po hilaya hian tare nai lama elai a silver ti chuan ifa phele angaya awala khan chuan like morte a hian karang bufflag dan dik kan lo in lenga bufflag dan poimo ma alo bera
wal hi pahnih chauh man tur chan chu pathum man chu energy hi zo thina invade tumte tiang vel kha a buai thla chuan wal hi tian ain kara po ni kal thea chi ni kal da ti po hi ni kal thea sai tong khan wal hi pahnih chia alo bera man tur tiang point red po ti han wal pahnih manga chuan hei khalo po kha hei hi ain kar hi mi wal kara hian mang thei bok chuan rotation kan lo enang a rotation chu hyper rotation ang khan me blue ten pianga blue ila anga blue ila zo vele rang thi ang barin lq ta hi hi lag tuwa chuan ta tak hian i teammate te i enang a invade an tum nge enemy jungle la kan tum ni chuan pui watanga an tum lo ni chuan red ti zula ang red le helai monster howi chuan level 4 i kai lo mo helai monster hi hei i bei lenga i bei zo ta tak hian geng tur nge crep lak tur sei enang pota hian an lovin fight ani chuan i polte i geng pui nga langa i fight pui nga ani lo chuan crep soi lang geng atam theng ber chu geng a tha ma se hyper in nangin objectivity thur ho kha ti mai chi ni lawa turtle lak te turtle check te ka tiang kha chuan turtle om lo na hemi a spawn turtle ron piang ma hian turtle om lo na lam zel hi geng a tha chuan buff nei ma saka poi mo bok i geng main lo pon turtle lak main buff in nei lo chuan i wala pon turtle check ngai tu combo an lo lu tanga a combo ju ultimate dan thiam huna pe chan anuam lu tu ani ti hian a fil chi khani lu tanga chuan i second in a sword lak vek na first a wala oma zu attack le khani mai combo po hi chi sang karon ta lem don wa hi simple per ania tu na mi hi altia mi sword thola ka wala kala attack le combo hi chini karon da a chini nai chu a second hina alti a manzo a sword tho hi alak phak vek lawa a farsa wal manga avalak da ni tunai muang hina phalawa basic attacking ka zulu le a chon second in a sword dang ho ka collect le mai no en nga second in first chanchu kabalak phak to lo bangin ultimate dan ti ka kan lutang ultimate man hian a sword hi a straight line angil takin ti hian izula tur ani lo heti izula ni zuan hei hi mi tam tak boina le alti tik lo na ni tlang pui tuna atik kan lo enang alti man hian a sword chuana tur hi langa hemi a sword sir te a hin iwa chuang second chuan adang zong chu a chhum deuh leka hemi awangil ni loin a chhum deuh leka muang hian hei ti hian a second in a pink hi a sword om nan ta a sir te a luta chuan adang zong chu a alti sword dang om na ma sheta a chhum sheta tianga ve khana khalang a square top up kal lo tu mi tam tak boina bok chu altin mana mi an lo tam hian enemy ten tam hian alti hin hlia thina chuwang chuan a sword om na tur ho hi engtinge kan hriat theiang an ti thri chu hemi joystick in kalkual na ina a ko hi hnung per hemi helama kalta chholama ei a sword po khi lama om khi chuan a sword hi x in om ti kha hriat reng tu chen khat boina bok chu hemi engnia mun zima altin mang hian hemi a sword ka x khi hemi khia tang wala tang eng te kan lak ton second la phasi lawa an ti thri chu tak chu ko soi ang khan a second rimota a sword tho hi lak lo tu i first in ti hian i han lang chon basic nen
izulu tanga second in aswat thawi kolek le mayang hi wala umlawa a alti manda alti man vele aswat omna alti swat omna veilam dewa hian second in mangi chon a veilam hlira kalang aswat dinglam deuhin mangi chon dinglam hlira kalang